traitor bung sarina nupui POV zinga chon lurit burin ka thawa nizana Gordon abiak katum charchara ka theibok silawa ka message la en chuanglo ani hi thinari mani ka hlawa aril role chon ka chel thei hau lawang in hnuai chon ka chukla a nizana khatiamin ti hnu po khan engtin ma anon dik dak lawa ka chung te hian eng raw nge mon chan hlom ni choilai po chon tu ma kan trong lo nau pang pani bak chu kan ngoi deuh thapani ber in kopui tura hian in rol ka tum ngai lawa ma se tu na mi hi chu rem lawani mai soi thui wak ngai lawa ti khan in line zui rei lo boka in thathen mai tur ka paina ti chon mel po ka mel lo ka pa thu soi chu zomang che tranpui ne ni in kop reng emotia mi dang lo kop san te chu za po za thlau lu tuk upu ya chana lo ti ve a hei po ka wa chang om hle lo ka ngoi reng wang hian an thu ka oi turan nga ya ma se ka tum hau lo al tranpui le jeni chungchang pho soila an mi dan hu ve lo chuan an oi don lo ti an fanu ti ka chian tluk zetin ka chiang an thu hi langin hian loila an duang vek chuan kom hau lawang ka mangai mi lo pasala ne ai chuan lalmoi zola nen vai ramatlan bo wang po ka du zokin karing mut fu fashan lo chuan nalam ka pana ka scooty la chuan nung tha thei der lo ka khik ve fe nuwa chuan ka thinarim to viawa ka hanen chiang chu petrol lo om lek lo chuni in lalmoi zola hen min ti a zo to niang eng mareng ka ngai tu theilo ke chuan ka kala du chuan bus le taxi a po ka chuang theya ma se karil ruti thoven ka du wang pakhatani dar som pakhat vela chuan dam doin chu ka thlenga ka tlai chiang viawa nurse duty dang chuan makti tak chung hen min lo ena an sana ten han en le ri veila ka tlai ti ka hriania nui warwar chung chuan nuni bula chuan ka wakala ivarai em ve kha hei sulai khum om ho report sonia doctor local huna pe ka ngai awat fan lai ni lo thleng man si lo ti borbora nakina ka pe mayang ti pa chuan ka in da fela junior te si du huna lo kala mani lo ka lo thok le ngal kum thum ka thok to ani ang so ka ni lo ka hnung lama tang chon nar sen kha tho chon an lo ti ya huatena po ken lo ka thiam lo ni miawa ke po hian enge ka hriat ka hrelo hau huamin ka tlai ve deuh to pani anei tu te ne na in hre tha a in la enge mo vela niang an la ti trala nunin chan avatum cho ka lo dang vata an fa pa ngai zon wang ba ka ni lowang pakhat local bel chona ti le shama na thok turin nge midang social turin in local banin du mi sarai chu lo lang thuta aron shrok de uloma in sik de chat pa chon an kal hlok loka I thamo kha miron ti chon kalo in thiam lo zok viawa o try voin chu boina ka nei dewa ka lo tlai palani in thla hrung tak chon ka ti a poilai ne ma se boina nei chon ke emo Gordon ai mo lo hril thin la that ka ringa ti a ani hian hril lo mai la una panen kan in kar hi hre thiam ve renga boina em poni shan lo ka scooty lamania ka ti chon a bung hata eng po chuni second kal photang e pindan lama om kha ati chuan Gordon a soina ni ti ka hria a pindan lampan chuan ka kala report doctor pek tur kha ka keng hal boka a kong khar ka hong tur chu Jenny lo chuaka ngeyom fe mai min mel pa hian Gordon office chung lam chomela kan du zong lo nang theile mai ti pa chuan a kal maka khanu khan nge mo soi chule Gordon a hi lo ngai venani vai chuan a poi khopang Gordon office a chuan ka voluta chera mi chiang wang hena lo thua ka vapan nai po chuan a lameng chuang lo ama chuan eng hlia zong chuan ka vadinga alameng chuang lawa abianga chuan ka va khoi sak de a aron menga amit chu sen room le ngal enga tingai dam lo mi ti pa chuan abiang vel chu ka toka engma soilo chuan min mel renga thote enga tinge dam doin nei tu bersi idam lawa ti pa chuan sofalama chuan ka kai pheya engma la soi chuang lo kha hi ero ti pa chuan dam doi le tui ka pe a la tamai lo chuan kamita min mela hei po enge mo hriat chule kha eivat ke ti chuan aron bana abula chuan ka thua ka chung te chu ka tiang khan ni boxi enge ril ro om ama en ran pa chuan ka tia engma alo ti deuh moka ani hi athin rimani tak takang ke chu ka ril ru la ngai renga masenang mai ka hre thiam lo che ka ti chuan a thowa tukver lampan chuan a kaldaya a chezia chu ka lo en renga tukver atang chuan in hnuai lam chu a thlira aril ru thlak ta ni ka ring
achan chu asahua tan toklata achapo na phet niam tu hiangai thei thak lo ka ti to kha ka mangai chain ka ria anung lama tang wa ku pa chuan ka za theilo na jong jong som khomin ka tia ala che chuang lo tuna hian ril ru chu soi vela ka chung te wanga min kal san du ni chuan iril ru tlang takin min thrila chu ti lo chu na kina kan lain ti na ton ve ve ang ti pa chuan ka ku na chu ka thla ka za theilo na ne na ka be nu po ka chel theilo ani chuan ani ni kan ni to mayang chel ka du rualin niam taka omreng ka phal lo bok engma soilo chan min hnung chon char chara aril ru siam felani karinga she hle maila kabula oma du lo miau chuan ka chel thei rualani lo hetiang te to pakan to pero ka ring ngai lo sin mole mongchang ina ma chu ka hnung chon ve ta a she takina kong khar chu ka honga ka hnung lama tanga min kuain min ban san don lo thua soi kala ring fan thowa be se nei tak chuan ka en leta ma se aum dan ngai rengina lo la oma nge jeni khana ril ru lo vasu man khanu khane nge watiang ka chuaka apin nan kongka ka khar che chu ka tha khurani ti ka she chuak chia heti te to pani karin lo wanga ni nge yang karil ru po alana lo ril ru to chau chuan na ka thoka laltan pue mel ka mu be chuan ka thinarim le zuala lalmoi zola po hen min lo du tak tak lo ni hi min du tak tak ni se zong ka chung te wang mai mai chuan min thren hau lawang klai chuan scooty ka ken lo wangin kein hole ka tuma lama se keima ka omrei theina berani vetlat in noi ka chuk chuan laltan pue ka tok zuya khungai scooty halo ti deuh huwa a omlo ti pa chuan kalsan mai ka tuma ka bana chuan a lo chelwata min tharo thong ringam si lo chuan kan ti zuya o ani ka thlang che ka puzon lung ka dum lo palange ati chuan ka ngei le zual idu chuan i puzon tur chui la thla don ya ti ka tum lai tak chuan elmoi zol le jeni hin lo chugru ala jeni chuan in ti thei mel tak hen min lo ena tripi in hodone lo inu tu la chu chelo mai boxia ti ham pa chuan kan lam chuan lo pana Gordon a chu langoi renga min lamel ei lo nia hei bosian a scooty lo keng lo wak kha thale don che mi le a hemi te hin lo in thla kwal vel thina mo lalmoi zola chu thin rim tak hian ka mela minen hau lo chuan a hmalam chaw lo mela ukoro howatang ti pa chuan lal tran pu chu ka wat chela ka che dan chuan a thong ve ni ti ka ria o le ti pa chuan min ena ka wa han chu chak tak lalmoi zola ve thung chuan ka korip te zen chung chuan lal tran pu ya ban ka chelna chum mela enge khatia omvel run lui theilo ka ni bik lawa wow chang tu nu han chet meu chuan kan dang te po ok lek lek mai lom kan kal nuwa jeni thu soi ri po chu gala shareng motor dana kan thlen chuan ka kut chu lo chela tum ngota phi lop pa hian min toklek su ti paina motor a ka luta ka che dan chu ma ka ti mel viawa hetiang zia nei nga heklo ma senge ka soi an chou chuani kani nai lo koi du em ti pa chuan motor chu ti nunga khal mai mai te ama po en lo chuan ka tia i vat hin seve mulei piri te lo halati trala chang to lo chuan room zet mai hian kamela min hlau de moni malam mel chuan motor chu muang chang hina khala Gordon om dan ngai to pa thin rim taka kom lai chuan motor chu ritwar ko phena dinga malama chuan ka bullo pa soilok ta che ti pa chuan lal tran pu chu ka va mela muila chu ka soyang ti pa chuan malam chu en deu shuwa ka va en ve chu lalmoi zol chu bike heng chung hian kan tlana tur taka lo dinga a leather jacket dum ngong khlep du hau lova hak le a bike nen jong jong chuan a pa viau enge mo ka lo ngai to le chu le ke ma ngot chu min mela ka thin phuna salo tuk chu ti pa ngai ka lo tum ve me ka ni aron pen phei po ka ka thutna lam chu ron hon mai tu ma a che je chu phok fe mai hian ka lo en ringota kenin kan lo lok net boxi hong ta che ti pa chuan glass ron chuma ka phuzo ka na thin rim mel em mai le ngal ke ma zok hi thin rim tur chu kan in ka ria khaile ti pa chuan lel tan pu chon lok cho hong thuaya room zethian ka mela doi lutuk almoi zol chon kong khar chu ron hong in min phi chuaka anania ka lo ti chuan ngoila bai ga chuan wa chuang ro atia athin rim hle niang chang to lo chuan bike lam chu ka pana a local mai do ni motin ka va ena a local tur chuan lal tan poi motor ke chuan chhira zui trala lau ena po ken lo min won nga tang che ti pa chuan a phit chuak nga la
kanin lama kan hodone moti lain dur tlang lama min phur chho te daya yang ma soilo chuan nuwa ka be hle ringota adin ta ka chuan ka hoi chu ka min throina chu khoi nge po ka hrelo min ka ya in omna lama chuan min throi phea in chung kan lu chuan in ani ti ka hrethiam ve chau anu kha lo ding hloya local ro u ha lo tia khonge ka pa Gordon na ti chuan alo la thleng ve hlei ne kha lo thu ta che u ti sok sok paina nu chuan thut na min ko hmuwa don lo kanu puitan ka ron throi ho ni hi ati chuan anu nen chuan kan lo enga rual deuh thota yami ti pa chuan angala chuan ka va chuya inu pui tur ber poi ni ru ti hriat lo kha idu chuan cho ei veng hal der o anu la chuan angai thu tak mel lo em mai le ngal e yang chu karon ru ka ti kha lalmoi zula chuan lo ti deuh muka pot lo mai te idu lai pin dan lam te han mu puila ipa lo ho huna chok nei vadonia a ho na tura hlasi anu chuan lo ti le a ho to don hlei nem ti pa chuan in chung lama min throi chawa awang mai ni kha lo ngai thu tak du su o min kai dat pa chuan kalati trok ka apin dan kan lu chu kong khara min norbet chung hen min fop ngal ringwata a ta po hen chin to ko ti pa chuan kan nam sona I ho to don lo ti pa chuan khum lam min pan puya tunge voina ka zo mol lai min hnung chon tlat tu kha ti pa chuan ka mel deuh kha ya I dui soya I chuak dai lom kha pa bana khani la chel zui le ta hala ati zuya a wang zo ke mani I wang ei thu tak yom dan hi ka hrethiam lo ania ka ti chuan min pota amal chunga chuan ma hnung chon jong hian min thut tira I thu soya chian le chian lo ka fia du wang che ni kha I chung te mai ni lo ka chung te thleng hian min lo do dal po ni se ka thla chuang lawang che khatia ngai to na kha pu to su kalsan tu chain min ngen ma la a thleng ngai lawang ti pa chuan ka sama mai ron phuma a tho ham hama ka lom lu tuk chu ma va en ka tuma ala phal tlat lo voini leng in ka khoi theini om kir si lo ti pa chuan min kuang het sawa kir han ti kher ka phakar melu tu ko tu dangi lo mu mane mo ka ti lom ka ti chuan ka benga se zawa voin chu kop pui kan in thleng lek ni kha ala ti ham zui ka lo ngai thu tak ang ema alo ngai lo chu ka lom hle maya tuna chuan lul kluang zel po ni la tran chan kala nei don tala I ril rui thak lawang mo nakina ka chung te wangin min kalsan mai lawang mo ti pa chuan lam hoin ka dinga ka thak lawang kalsan tur chuan I hluma ma ti pa hen aron dinga I bek vel kha zet 5 vekang che azum sep si ka ti chuan min man thu ta ti khana zoomem ti pa chuan ka ngong vel choron nul thuak ka ka lo tre deuh chu la in hnuai chuk to anga za thla ka ti chuan alo rem ti ve mai boka kan chuk chuan apa kan director ni bok kha lo thurun to a ka zam thar le thu chuan Gordon a kor tlang chu ka va pot sek a ani la chuan ka kut chu lo hu mi a nangi ni mo anui na lo hruai ati khan nangi ni ka ring dewa ti pa chuan min lo ni vurvura nia ti chawin ka chang the tlai hlau sia ka va thla mai nge Gordon a chuan a lo ti hlawa chuti ni lo se chuan za wangin ka thlan tla thei hialang o choi ei nga lang chu anu chuan chokala matang lo chua pa chuan a tia ama ai kha chuan a nelom dewa ma se alain noi poviau mai ni danga ka lo la idonia ti pa chuan Gordon a chu ka pot sok soka nia atlai to ho kalmayang ti pa chuan min kai chuak dora amak dot mang tha pok amang tha man lo kha ka ti chuan a bike lampan pa hian I soi lo pon an mutui thawang a ti deuh maka a fing viewe motia chhoi na lai lo nei ve tho ni hi a ka chung ten min mu ka lo wangin kanin pia chuan ka chuka hetia biru taka omreng hi angai rei lo sham ka be seitin kanin thla nia ke pon chu ka be sei ve tho ka chung te thinlung sak tak po hila nem ve ma na le khongai kalkual kalu chia chu upuya na lo ting hala chang lawa kalpel mai ka tuma I u in zo na zo chu chang ta che ka pa chu na lo ti ve boka konga lo khongai kalse min ti pa chuan in chung lama ka tlan chawa khongai thang fiak thaka upuya na ti ri po ka sia zanre ei tur po chuan ka chuk thladu lawa kanula alo la ho box si lawa ani te chok anei don lo chuk ro anti boi puya chuna ron ti langa ka lo chukang chu kan ti ve boka ka chuk lo ni chuan nau pangani po soilo na non tir sekang ka chung te ke ma ang chawalu lulan ni ve thowa
trần puya kan zo in kha pa nen khanin in phur chuak ti soya khoyang in kala kapa chon cho kai lai chon atia engman soi to don lewe moti nuwa khoya ma kan kal lo ti pa chon tho ka tuma thuro upue chon lo ti muka in then tura kan ti lai chewin an in te khai lo wa chuang ka yange apoi khopang ati zom le a amel po ka mel lo aing hingen huat viau po ka shelo ka shiat ma chon ka tlom bik lawang itana thatna tur bakin engma kan ti lo chuwang chon kan thu zom mai ro nakina ilanat pha palange ti pa chon ka pa chu tho tuma ka sual chu in ama ai rang chon ka tho thu ta ka chu thleng chu sengin ka kal nal nala mi pa chi an ti ri po ka la shepa an ma nian suale mani kha khuma mut pa chon Gordon anen kanin bia an phalo zel chon karon rudai mayang che ti chon ka lo nuya in neina tur chon mi pahni in mangai ton na omanga ya chu thil chu omin shiami ka ti chon min chang mai lo chon ngoi wangwanga ka shelo ti pa chon a thu tha a karin na hi ti siatin alo om to a ka be sei lo thil tam takin min huala mangai na nen tuna hian kanungem ka shelo ati chon arel ru ka she thiam a mei sia zo khen ke lo nor lui dewe muni ka she thiam alom lungai su chu tiang tel lo po chon chung ko thatak kan din thei karing ka ti chon an nuya ka kuma upato ti sia ke chon hetin zu reng poi ka du tok lovania in nei vat ka duwa atia in nei tur chon la ma deu lo mo ka ti chuan ma lu tu kom hlei nem ka bulom vat la ka du min nei du lo nai lo nei te ni lo chuan atia ka shelo le ke ma hi ka lain pe che lo ani ka ti chuan nak tu hian kanu pian chamlom kan tuma lokal ngei turin an phut ve chenia ati chuan lakma viawin ka ngai a za thak om ka ti chuan ibula kom do na lom ati ol sam eta a hun te lo thleng phot se ka ngai tu thang ma se dam doina apa le sarai point min som le kherta ka chuan kal lo theini lawa ka kal po waniang chu kalo kalang ma se ngi ka pek ve ang Gordon office avalu pa chuan ke tia engma pek ngai lo anga kho chakram huayang mai en phuk so ati chan kan we zaviawa mani nu te chuti han soi kher zanin chona ruk theng berin kain siamang zanina chanpui le chungten lo len don kha ka pain choi lai chona tia engma ka soi chuang lo leng ro se ke ka leng chuak ve dayanga ni mai lom kain siamol mo lai jon som te lo luta ikal tum na ka shiania aron ti chon analem ti pa chon ka kor chu lo mu daya ente ke chuti lo la ka ti e ti pa chon meron pan na ya ilu lul na da thain tlom mai ro nakina ilana anga ti chuan ka thina tirim dewa enge nakina ilana angin ti renga achan soi ula ka ti chon shomati melviawa ani le imak boxia khoi ka pa chon pindana le kha seria I u chu lo la holawang chanpui te lo thlen main kalvadro ti pa chon ka korte chumeron siam that sak nok noka thom nei lovin chuak ang che min zo chon phat ngai na ka shedon mi lawania ti pa chon kan chuk thema chutiang huna te chon a mun kan thleng dai to ang ka tia ani reng boka a mun ka thleng dai to ang tu pa fa mai dur dang thleng khan meron zui pe lawang ani te ivan moi modeli ang e thin phu deb de pa chu ka tum lai chon ka wa te pani chon min lo huwa beng chen lo tur ani te hi a Spider-Man lok dona tu ma bula soi lo tur kalu ti pa chon som te chon a fa te chutir kianga ka va Spider-Man ange ti pa chon ka chuaka step ka chuk po chon kala nui charchara Spider-Man hanin ti kher Gordon a chon a lang lo china chon mi lo ha ran to a ina lutuk tin ka lu che chu min lo fop zawa kalome nang poinal ti pa chon ka hoi ko zukzuka I chung te chui dil chiang mo min rin hel mel taka ti chon ka hoi buai dewa o tin ka chang ringota achan chu he mishing hian an phal lo chung ka kalve phal mi lawa a mun kan thlen chon lo vot de vur to a ril ru kam tu nei ang riau ati chon kan nuya nei ve tho ha chan chu lo tran pui le chung te local tur khan tum pakhat chawan nei don ti ka shet wangani anina chon anu thian tele dam doin lama mi po anom nuala lalrin nungi ti po kha abial pa ni nge tu ne na lo om boka thilpek te chuka va pe ve boka apa le usarai la chon mo en takhian min lo ena za thlak takani usarai pasal po ka mu vea apa ngai via win ka sia achung te chon nom lo ka ti hlavin min ngai sakrenga hetia min biak deuh sekten
nuam ka ti lo zo mani te in thla hrung vak lo om rek rek hi nuam dai zo kani ke kan zai zo a min thla mai la tin Gordon ka va bek bor sar sara inga ti mo ka ong chi chon ran ti ve a atlayang reng to bok sia ka ti chon alak lo lo vele o hatia ma se ni po an mi khwal ho lo dong song turina kalkual reng thawa nui chu hoi du mo Gordon pa chen mi lo zota nia venkara hla ang reng sia ka ti chuan Gordon a mel kual nga la watha la nuam lo lo ti lu tuk manange apai na ti chuan Gordon a chuan hial thei hek lo pe lo tak mel pu chung chuan min thla tum ta thawa birthday lom na zo hian a puin hlui lamin hmu tira tuma ma se ka du lawa a fala dun tam chu hum sual dai na mai mai a puin phei chu tu ma nom box silo ka ho tur chun chung ku chon min lo thla thlapa an no te thleng khan an lo chuaka ma se kot kan chuak che chu ka be se lo lutukin ka u thin rim mai sen kan va mu nga la abula lal tran pu lo boka ka farnu kha chu ka lo hroi ho mayang o nge yom taka ti pa hemeron chela thla kan lo tum chia sin a u moi ni a farnu fel takin nei ni hi mawatan po kan ei hau lawania usarai chan bengwar chena lo ti wata ase tuna nana chon chu thu chu soi lo se ka ti ni a felasin a pasal nei na tur kan re line lo chuak rumai po a upuya na ti chuan Gordon a chung te chuan makan lo ti hle a an mai za ana du viau mai ka lo ti vak chuan chanchin thar lo mom te kha ilo la hril ve na nge palai kan hmu te lo hril ve tura ka ngai si ni thian thatak te ni sia ati phei chuan ka hoi chuak ngam to lo ho kan vain belok don mi ti pa chuan upuya chuan Gordon a chu mela ani la chuan engma soi boi lo ne lo zui ve mai boka ke ni chu volu tang u sarai chuan a chung te chu lo ti hlawa lo vakalila lal tan puina ti chong ka kal lo chiang viau ka u te kha nengen soi ka shedu thil ni lo pui pui lo va shrilanga Gordon a ril ru thak thei thil la lo va soi te ka hlawani law thong taka ka lo om lai chuan upuya chu lo pheya motora lu dro engwanga lo chuak ngei ni a min ti mol pho hle mai ti pa chan min kai dot dota min tharo khoilal moi zola kha nang hian thil dik lo i va shrila ni vai chuan ka ui ni ti ka thei hil thakang ka ti chuan ka biang ari thaka i zak mi lo mo mi pa wangi ni u ka ni nai chu chatanga a thleng ngai lawang a chan chu tan pu nen in nei ni kan ti fel vek to ti pa chuan ka kut ka biang ka dom na choron la le soka min tharo khonge Gordon ka ti chu ka ti ve chiama akal to ilama lo let le to ngai lawang ati a Gordon ka uin min hruai ho he mi hring nei a chuan tu nain min nei mai ro ka thu soi chu ke ngei po hen ka oi lo hialani va horo ti pa chuan lal moi zol chan min nung chan maka akal zuinal nala ka beidong lo wangi ti kha enga tinge khate om le si ka ti chuan a ding data an nuya hoi po lo hoi lo in chung lama pan le maka in chunga chuan Jenny kha kala mu zuya ka du lo ani khan kemin ka sanin khanu kha thlang tura ni lawang ibial lu ni lom ni va hroi ta che lal tan pu chu ka vina tiang hi ni ngai lo kha mi pa wang he ni boi ngai lo ti pa chuan motora tinunga thapa khana lo bual avek to ni hi upuene lo ti po chuan in chung lam chu kala mel reng thawa ka nei kum khua lo wang che nang nei ai chuan thi ka thlang jok ka ti che chu ka sama ka u chuan min phi thu ta i nei yang kan ti chuan i nei yang nakinai nat na tu thil ti kan du lo wangin ani hi hetia kanom hrethiam ta che ti pa chuan ka sam chu thla a ai ka nei lawang lal moi zola chau ka nei yang ka nei lawang che ani chau kha ka hmangai ti pa chuan ka phun mol mola ya tak tak to ni hi phun phun chu ka win lo ti chuan la tan pu chuan dar thelang tang chuan min lo mela ron hoi su nang pa kha ka nei don lo che isiem ti pa chuan va ban ka tuma Ivana sareu take o ti pa chuan ka u chuan min lo man beta ni e kana sa ram huayang main ka om ti ka ria hetiang hen mi pa wangin ka omang ti ka ngai tu ngai lo ma se chan ka lau e mani an ni mi lo hruai wang le ka pasal len soi wang po ni lo a chung te min du sak ta ka mo che min lo chei tu te mai za khana e mani lal moi zolan khatia min nung chan mak mai po kha kana a min ti a thei tang yal don kanin kan thlen chuan a rangin ka phit chuak nga la in chung ka lu che chu ka pa thin rim hel tak hen lo thua kan hnunga kan mi sual pahnih chuan min lo zui vat boka engwanga chuak ngei ni a
I pasal nei na tur kan soidon ti poi hrerenga ti pa chuan min mel rum viawa kan nei don lo ti pa chuan ka pialal tran pui ding chu ka vamela so tiang doi ro puisi I nei ang kan ti chuan I nei mai tur ani eng tiang in nge kan hril fia theiang chele o ti pa chuan a thu kun lapa awm dan chuan min ti hril hai zawk viawani hril fia non on chung puat ti lui tlatani chuan amana na tur thonia ti khan tran pui polai te local se a fel ani mai upuya chuan ka pain pa chuan atia eng wang che tran pui chu du lo ta em ngei ni a ka pa chuan beidong tak hian atia a chiang mai lo mi he pai ka hmangai ngai hlei nem tuna chuan hmangai ka nei to ti pa chuan pindan lampan ka tuma ipa hian ita na thatur ba ka ngai to lowasin tun chau hi ka thu oi mai ro abak eng po ka laka tanga phu ti nei chuan ka phal vekang omboidu ani point in ombo mai donia beidong takin atile a indu lo chan min thil reng ta cheu ka ti chuan soitam waka ngai lo ti khan kha pa po khana thla mak tawng upuya chuan lo ti a ani son Gordon a kha enge mo tak chu hrilani nge yang laltran puya zet jot po so mai chana ka du lo thu chiang taka ka soinu point enge mo la be sei cheu chule chapo na po nei lo emani tapin dana chuan ka luta somte chu miron zui ngala keima om ka du ti pa chuan khuma ka boka a chuak vele ngal mai niang lalmoi zola chukap kola ala theilo ringral thak thaka voinga na tan ka tinon lea hello ka ti chana re wangwanga Gordon ka ti le chuan o in hoya khana chuklo ka niang ilo call fulo che ni Jenny khana lo tia enga tinge phone lo la ka ti chuan nui ar pa hian achan om te chui hremayang chu ti paina da zui maka zanina thil thleng chuan min tina tak zet ka chaw ngoi ngoya ka tra chuaka ka tap chuak thei bok si lawa kanun chu a ipikin a ha thlak tak setani